Second chuan kan hui thiam atia thae rang takin kalvat yang kan thil ti hi lawain a khiat vai chuan alungo oi don ho lo nia atia ase second chuan Madam Smith te chuan a khado to pang hetiang lam a kon ngai ven pe don le nem kanu kalteang tin an kalta an thu sei zong zong chu apia dewa tang chuan lili chuan alo khrovek ani lili chuan ka khredike Joyce hi lawa fanu ani ti ka chiang le zual ta tin ti fu ain ti khop mai ma se Joyce hi fing tak mai nia hetianga ani na ka soi rangot ni chuan eng tin tin mo tal chu dan khale don tho bok si chuwang chuan idea thazo ka nei ngai ni ti na phone chuan tuima chu abia khongai in mi pakhat melo zon sakta se atita heti lai hian i than po chuan Joyce chu alo mu thatira i than chu mi ngai ven mai ni lovin a mera thobok si a fel ngot mai ti na ngai tua chutia kala han tum che chu Joyce chuan lokin tin han puta ti chuan an hanin kuwa anin fop ta ni chutia du tho taka anin fo lai chuan i than chuan lokin heti hi ka ti theiro i goi lai ni kham cha ka la theiro wang ang pon se ti hian lo ha dam phot mai te tin en thio film le to zo ka ni a kal tak nu chun Joyce chuan chu pa mai chu tin a tu mong chu hlot ling lai thei ta lo ole na kina chuan mun pakhata hian Joyce chu an chelo pakhat khana va huaya kapi he galo huaya anti chuan ole lokal Joyce kan chung ko monu ini tak sia chuan tu te mo mel khwe tio du chika neya ani hi Mrs. Chawsania ani hi Mrs. Lonia tin mi thran khatho chu anin mel khwe tira chuan Joyce in fiamela thain ka khia game khedila I chaklo thiang lo nia no thu ve ole anti chuan ole atia aklo te chuan kanu khan he game chu khel da min zu tio to chuwang chuan kala thiam ngai ka be sei ati ni ti chuan in chung lama tang chuan I bekle an chelo khan an lo ena a khel thiam lo wanga tin anom pui an chelo pai hen lo suya ka khelom tuntu ma hian engang me khwing nge ani ti hi ka kha chiang du lom Louis chung ko monu nia min ti mol pho ni ve chuan chu chuan changa kan la thei don alom an thia ole atita ti chuan an game khel na hmuna chuan lady po chu thu ve a I khel thiam veng chu mo tin an lo deuh so viau maya a khel thiam thalo ni pon a pi kha ko nga ani khan khel dan a khil meng chu ten lo tia ti deule I khel ton ti ngole an han tia ka te chu an han sem ton vela ma se Joyce chuan thiam mel tak mai chuan chu game chu han se kwal vel ta ni bidang ho chuan he ati dan vel chu min ne thei ai rang ani mo min ne thei don nge don lo kan nang chu tin an hanin sui po chho vel ta ni leli po chuan an sui chho zera he lo kana kan thil da hi pakhat hi mak to doi khat hu zera nia tin kam poisa man zong hi nu cham hne na hlan tu ani wangin thei to pin tong don nia han tia midang ho po chuan nia kam poisa man lampang kha chu boi loila tun thu ma hian kan tum bek chu tu nge chak ti hi ni chuan poisa I nei ang chu mo an ti chuan o nei e tin ka pakhat chu a kan pho chuak ta lili chuan kha chu I thana ka ta ni lom ni an tia o nei e I thana te chu ka pasala nia padu chuan aka chu ka hmang ve thei bok ang chu tin chuan le game chu an han khel chho tan ta mol maya chuan an man chok ta zak maya Joyce chuan man ve le thei lawa midang ho chuan man ta zela lili chuan Joyce itilo mom khop mai I poisa tam tak na cham ta tan I do nei ta ni ngai mai don nia chuan khel chun zom zeli da duem engei an han ti chuan khel chun zom zele a top thleng kan khelang chu le a top nang kan nei zong ti la an han tia a tha lom ti midang ho po chuan nie a tha lom a top na ta nin tiang miang an han ti le an kat nei chu an han phok ta sap maya lady po chuan kat nei chu a han phok ve ta ti chuan le Joyce I ti hun ve ta e nge nianga I chaklo ti na em ni don an tia Joyce chu angoi de wan maya lili chuan ente hei
kinh cái kia ngó tan xuân chẳng ngày năm tổ đầu ê xin nên đầu xuân tiền ngày năm lâu hẳn tiệt nè à chắc đón lâu tiệt chiang chú vàng xuân anh ấy dùng xuống chan đón đi lâu tiệt để đi bỏ xuân Joyce hết thì hàng game khéo tổ xuân lẽ mình thuộc mình về đâu ngay à tin lẽ mà ti chọn về đâu tôi bỏ ngay khéo thằng tổ xuân bồi sản này đâu tôi bỏ ngay à chú vàng xuân đi chắc lâu này vẫn giả là lâu la cái cát này chú còn phô lại anh hẳn tiệt ô khá tin à cát này chú đồ cái nào chú hẳn đã ta này hết thì lại hiện anh chỉ lo bắt khan cái gì lâu cái thế nông mang cái lâu em về thế anh tiệt nghe này à chú tiếng em mình một thắc sự thiếu nghe này hẳn tiệt cái sự mấy thế đâu nông mang cái lâu cái lâu em mấy rồi hẳn tiệt in nói là mà chuan thò mà lâu thọc khóc mày à rồi sẽ chuan cái chọc tay tôi nói chuan in số vài mình hệ lâu này khá tin lâu in thì thấy view mày à vì đằng hậu chú anh mai ở đây khá lâu in bel tôi nuôi mày à chú ta lẽ bị bảo chuan in thiếu nghe này à nghe này ông gì hẳn tiệt chuan hay game cái lâu kia là chắc lâu biếng hay tiếng hiện cái hẳn in xiêm vel này cái pi lâu tel về là lâu thì bị bảo chuan in thiếu nghe mỗi tí để hẳn tiệt chuan cái in thiếu mấy mà lẽ tin mà thiếu thêm khác lâu lằng lẹ rồi sẽ chuan cả tạ khan ace khalo này tắt mày thì chuan là chắc ta khalo này tôi nói chuan cái chắc đó bốc chú vàng chuan cái dhuang in ở mang ai đón thì na nè chuan in bồi sớm ăn tọa rong rong bỏ cái má nên là ăn luôn lại với cái ngã tin chung bồi sao thì cho mình thàn thôi cho ăn xem vol về là hay cái mà hiện chắc đó chú ăn thu về chắc biết anh đồ đàn ông chuan bị thằng hậu chú anh ông thua này tin alo sấy về ra nè Lily chuan in tiếng nghe hết tiếng hiền thấy anh thì chuan thì tất cả sấy chuan cái tết tết trong in hết tiếng game hết chú cái khéo chơi na cái nô này hình cái khéo chơi na chú vàng chuan à tổ bắt chắc đàn tới chú cái thuốc mang in cái thiam về rồi tụi có lòng chuan nắng này hậu hiền in chắc lâu này thì in bấm mấy ngay yang thì in lâu sấy nè thì chuan lại game chú anh hàng khéo xuân giống dễ la bị bảo chú rồi si ai chuan hàng khéo la rồi si chuan thì đàn tụi có lâu khơi la thì chuan kan chocolate tin an hlim tlang to khop mai Lily chu angai dan ani ta ho lo nakang takin pon lama chuna chuak ngal to vata mi tu ma tak chu phone in avabia lawa ne han in mel khre thani ti ka khia adik te ko a han ti chuan dike nang tu nge ni lo tia tu nge kan ni ti lam pang poi mo lo ke hian ka tampui thedon che ni chuan lawa fanu khia te ko chuan lawa chuan ni thil soi piang ati yang ti soya chu ti kem an ti pokane dike alo ti niang olen kina chuan mun pakha ta lo langa lo kan thil ti tu hi akin tlak tak meu mo lawa smith chu ati boi chi don nam ni an lo ti pakha zok chuan chu tiang se boi ngai lo tun tum hi kan hun thanai ni chu wang chuan a fanu lo kal dona chu kut kan lo thak dona ni han tia hetila hian Joyce le Ethan da chu an ron chuaka Joyce chuan Ethan non lam kyo ngai le nem ma pun ka ron le ve the tholom an ti chuan ka ron ho kong ani thowa ati ani lo hi ilep om na chu so ta ni helaya inting e ron ho kong ani thenga alo mum phme an ti chu ti lai tak chuan an ma mo to chu headlight ron on enga chak tak mai chuan ron tlana motor chuang tang chuan chung me chho chun ron chuka rang takin Joy si chu motor chunga chuan an nok lu ta me chu pakhat chuan e thana chu chemina tina chelo du kana ti boka e chuan motor chunga chuan dain chem chuan an tin boka chu ta le e than chuan nilo nang ni ho hianin kanu pu hin la thei rawang a han tia chu ta lo chuan ani chuna ma chop chop khan motor chunga khan khung ve me ro am pan hian kan kit na pang ni me lom tin motor chunga chuan han kip na pe ve ta ne ti chuan le Lily chu awan tlan chuak lol maya chu mi te mai chu ma dinge I thana chu an man tel ve le Joy si chu man tu kan ka ti sia tin rang takin a phone atang chuan mi tu ma tak chu an call dona moite hello call lo phot tiang police nam pang ka khre ti chuan he thil hian chui chiang anga ke ma wa man ni tin khan hal don pok sia chu wang chuan ting ka tiang ho
ít thằng nó hầm bắn tới khéo khéo chú avan bồi chắc ta kem ati nè ô là này kia chuan mun pakhat alo langa chú ta chuan ít thằng lẽ rồi xin chú ăn nung kia heng mi sual ho hian ăn lâu vào về là ngồi cái này ông lá ao bên trên ngay đâu nè in ao bên trên này chuan kan còn cái lẽ vắt tang anh tia pon mà chuan suak ta ít thằng chuan ít trai ati ngal vắt ô có thà ít thà zo có mò anh tia ô trai hang ta kan suak ngal don nè tin abul nãy pe các vel chu han la am phur na chu entin man tak ti cha tu man mai the mà se hetianga am phur na han phel vel chu joy si chun ro thiam ngang maya achan chu tun ma tongin anuin training lo pe thlap to ni hetianga an lo phur che ni pon hetiang hin ti nga ti ati dan lo khil zong zong te second nga chungin am phur na chu lo phel thei vek maya chu tun mai na noin ro zio ti ko vek to wang chuan olsom takin joy si chun am phur na chu a phel thei ta maya chu i than chun an mu chun mak ati hle mai khoi i than ka lo trampian che tin am phur na chu an phel ve ta ngal boka an hanin beng fai do thok thoka mi than chuan in tinge kha tiang kan olsom takin am phur na chu kha i phel thiama an ti chuan englonia kate dola hin kan theno ma he magician oma chu chuan in hetiang anga am phur na phel dan hi min zo ti ka la thiam bon ngalom an tia chuan man mota kin kal tiang in hel boina hona ni lo hi an tia pon lama an han chuak tu che chu kongka chin hongin miswal ho kha an ron lut ta khup khup mai Chloe hey dan chon tu mania an han tia an ta na thra an khiang elai mun to han chuak ani chuan an ta na thadon lo ti po an khria tiam ka ring em po ni se emi thi kan sui sakha ngai ni lo tia ni chuan choi si chuan pu si chu han la i than chuan kan hung la ma lo mo kan lo be ma sang e an tia en tiu mo an ti chuan ka suyang khan ka lo be nga chu thi chung chung police lo ko langa ti chu tuna ta na kan ti the om chuna le a han ti chuan ani chuan milo nga ko tin rawang takin an ma ni chu an han be chho tron ta ni ati lai hian pi be ko chuan en tin mo i thana chu le pa kon kal thlap kha ina om hle ne ma han ti chuan ami biak chuan hei a kon kal tlat lo kan phone a ma se phone tlang thei bok si lowa an lo ti chu da le pa be ko chuan inge niom zia i thana chu le pa kal lovem ni an ti chuan a pi chu abude ungho mai garin dan chu ninga mothil tholo ta ka thleng ning ka khia an tia chelo na la chuan wang takin wazong halte an tia ole ati an te chuan api i thana hino pang chian ni to lova chu wang chuan engamo laklo nei te pon ni mai the sin chu wang chuan a phone te po a king lo te pon ni mai the ya an ti chuan an chelo pa chu an tlan le le wata kapi mi ka zot kwal to a in leya a security guard ka bia ani chuan ni zala po alo kal lo khum tin a soi ni chuan CCTV check ngal thorin ka tia CCTV tong lan dan chuan an panin mi tu ten mo an kitna pani a gon ti ta chu ta le pi ba chu kon tho chok ta ni lo in ting he chu ni thei an tia no te po chuan ni ngot mai kan chung ko hi midang nen in lei chin na thata kan siama mel ma kan nei ngai lo kha ni sia in ting he ting yan kan chunga thila thlen the jok le tuing nge min huwa nyang le moi te joy si wang hi ni khum phoi mang kha me chunu te wang kha ni khum phoi mang a han ti ta chuta pi bek chuan eng thu nge moi sui le tu na tu thiam lo nge ti apoi mo lo chu kan tu pa an man ani chu wang takin police call nga ho tin pa bek chuan police chu phone nga la han tu ma se li chuan ni lo police chu kan phone thei lo wang a kon tia neng phok na sa to khop mai yango inge niom zia a han ti chuan a ka suyom je chu police kan phone a bowa kan siam lian ani chuan miswal ho thin kan ti kan zualanga thil thlo zo ka thleng thei sin an tia ani chuan in thinga kan ti ta khang lawa hian ke mani a hian phuba lak atum ti na emoni le tin a han soya pa ba chuan lawa chung chang ka tiang khan sei zom je to su a han ti chuan o a chan tu ro mang kan ngai to mai lom a han tia chuan tren inga tinge lawa ming a thlo zong kan sui pi nga ilo thin rem em em je le kum som pathum lai diam tua
khá mấy chân khá ilang hay tua tất đến nề tiền nút chuan an sei pok ani tren chuan ngoi mấy te alo tia pi bok chuan du tok teu tun hi in hial hun pon ni lo kan fa te pan hi house nan to ka rang takin atom pui dan tu kan ngai to zo ngai ni chu wang chuan kan nau te ho kha ko kho mula he thil chung chang rang takin chui chiangin rampui tu kan vakal hal ko se atia pa bel chuan moi te lawa hi punila anau te ho nen ti chuan kan zong mol somjok nga han ti chuan pi bel chuan ani ha kan pun ngai lo ani tel lo khan kan tiang Louis chung ko thil ti thene hi kan ti dal vek don sin an tia le in ti tu chu han ti va fat teu le kan fa te pan hi himdam takin an ron le le nge tu ani tin ti chuan an thei top chu an han chuat langa pa bel chuan mi tu ma chu han phona in ti moi suya chiang mo an han tia ole tin kanu chon chin thok ka khia atitu te chu fellowship gang ho an ye an tia pi bel chu a kon tho chu ka a try ati ti chuan le joy si dalam pang an lo lang ve le pon lama chun rang te kan kon tlan chuwa ka Henry nang khan muin joy sin try ma van ni thak ta kem lo zong mo wat lo lang chuan o tuna hian eng tin hunang en de nang ti po khia dan ni sira wa an ti chuan rang takin I thana va tamping ha ro I thana wang chu lo tlan chuak thei ka ni hi chu wang chun va chon chuak ve ha ro an tia ole try rang takin kan va chon chuak nge a han ti lai chuan motor pakhata rong kala chu I thana pi te khani heti lai hian rom chung lama chuan I thana chu an lo lap na sakhop maya thut thlenga chuan thut tiring a lo thi deuh noi to ni an zing mi pakhat chu lo kalin lo pona sam motor pakhata rong kala nia an ti chuan tunge ni ya an ti chuan try vikeng ho mole chuan Louis chung ko ho pon lo kala ni an ti chuan Louis chung ko ho mo ho a ho pu ye ani chuan a thalom lo lit ti ko la Louis chung ko ho tang chuan engam tak kan dong thei nge nge yang tin an ron lut ta pi bel le lili kha an ron lut ta I than nga ron thleng ta e tin suitcase chuan engam tak mai chu a lo khai phei poka pi bel chuan I thana han mu chuan ni lo alo ti chuta lili chuan tu te nge moi ni le I thane tu nge ni in khiam in kha chiang lo ni a han ti chuan an zinga mi pakhat chuan a mai chuan on be ga enga ne ya khatiang kha kan ho thunu I tong khumang mo an ti ya chuta lili chuan kapi tin trampui na chu han nge na pi bel chuan ole voina hian kan fa te ta na local kan nia chu wang chuan tongka sui fel to mila helai hmuna tong hian min lak so tio teu poisa po inti za zat kam pe meng cheu an tia ma set lo chuan nia khatia soi mai chu ol sam khop mai engpo ni se nie poisa chu min pe ni chuan in fa pa hi chu kan chua chakang cheu an tia chuta pi bel chuan moi te khoya nge kan fanu po kha a oma an tia ani te chu tlampo ti to lom an tia kapi joy se chuna tlan chia san ni chu I thana nen hian in han duat te rul nen a to pa chuan I thana chu tlan bo san nia awan za pu yom takem alo ti ngal zong I thana hian me chedang fel zo ka phu ni te lo ti ni pi bel chuan poisa ka pe phot te atia ti chuan poisa chuan pe a mak ta duai khada nia chuan poisa chu kan la nge an tia ma se ani hi in du ni chuan makta duai khat min vin makta duai som kan ma mo don ani abang zong min kan pek le nga yang a han tia pi bel chuan makta duai som ma chuan lung o yang mo an ti o lung o yang an ti chuan a thalom poisa chuan hak sat na om lo ma se ani hi kan khruai le phudangai ani lo chuan kan khang zo lo wang cheu a han tia lili po chuan nia a hliam te hi kan enkol vat lo chuan adik don lo a han tia chu ti ne chun rang takin poisa chu val le nga lula ni mai lom chuan ani po hi in muang lo tu ne chuan a chunga engpo lo thleng se in se sel thei lawang makta duai som in chiang mo makta duai som chu val le nga ro a han tia heti lai tak hian joy si le anau te Henry te kha an ron lut ve ta khap mai joy chuan pa do thok mai chuan I than Louis in lo khoi ngam ne mo a thai anau te ho ka kan khuai ve atita ola chun zom chu episode le kan ron tianga
kan lo chua hun lo chang leo la zan da kwa kan don ti chuak le wat don ni o